Canadian singer Justin Bieber-a'n a nupui Hailey Bieber nena an fa hmasa ber a pian thu a puang zar. Instagram post-ah Justin hian an naute thar kite takte thlalak chu a share a ni. Tukin zing August ni 24, sang ni 24 zing lam khan Bieber hian caption-ah Welcome home tih chu a ziak a. An fapa hi a hmingah Jack Blue Bieber an sa a ni. Celeb zingah Katy Perry leh Kylie Jenner pawhin an nupa hi lawmpuina thu an comment bawk a ni. Katy Perry chuan Your blessing has arrived, i malsawmna dawn a lo thleng ta tiin Bieber post-ah a comment a. Chutih laiin Kylie Jenner-in he kete takte hi a duhawm reuh lutuk tiin a ziak ve leh bawk. Naute an pai thu hi May thla khan puanzarna hun an hmang a, Hailey rai lai thlalak leh video te chu share a ni bawk. Kum sani 18 khan American model kum 27 a upa leh pop singer hi New York-ah an innei a ni. Justin Bieber hi kum 13 a upa nih tangin zai lamah mite hriat a rawn hlawh chho tan a ni. Nikum khan Justin hi Justice World Tour a neih hma bak chhunzawm lo tura nawr lui a ni a. A chhan chu a natna Ramsay Hunt syndrome lak atanga a dam chhoh mek vang a ni. Mahse thlaliam ta khan rin loh deuhin kum 20 a a hla lar tak tak sa turin Coachella stage-ah a rawn ding chhuak thei a ni. Justin atan chuan a duhthusam a thleng dik ta a, pa nih chu a lo chak thin hle a ni. Kum 20 khan Canadian singer hian Ellen hnenah Hailey-in a duh ang zat a tam fa an neih tur thu a lo sawi tawh a ni. Justin leh Hailey hi an lawmpui awm tak zet a, hmalam hunah chhungkaw hlimawm tak an din chhoh zel beisei phawt ang.